Jaipur rama kho pakhat Manoharpur khwa chuan mechano pangkum sommi rilrulama rolban lo chu ama Unau pa ngei le a thian pathum de chuan rong taka Pawngsualin an thata abul tum tu ber chu he mechano pangkhong ai thak tak Unau pa hi ani a me ni som pasari ni chuan an thian pali chuan hmun fal deuh taka hruain rong taka an Pawngsual hnuah an that ngal bawk ani he mechano pangkhong ai thak tak mai ruang hi me ni somni pakhata mu ani a police te chuan a Unau pa le a thian pathum de chu me ni somni pali inrin nia an mana a Unau nu an Pawngsual awang le an tha bawk awangin case an siam sak ngala heng mi pali te hi kumsom pakwa atanga kumsom ni pakhat inkar vek an ni a he mechano pang about an shat ni chuan apa in police nena complaint he lutin afanu bo chu zonsak turin angena ni thumlai an zon hnuwa chuan mechano pangpa hi police station a kal le in afanu korle silipar te chu an ina changa hlalo tak ram hnuaya an char thu avashila chumi hnu reilo te a chuan athom hnu an charna bor vela chuan ruang chu an hmuta ani police ten chik le zwa zoka an han chui chian chuan mechano pang chu a Unau pa ne na hmutu an thu an shile ta a Unau pa chu thu zo fia turin lak ngalani a ani pon Thil ti swal te chu pomin a thian pathum te po chu inrin nia chuan an man ve ngal vek bokani he mechano pang Unau pa hian a Unau nu chu changkai na nei lo le ma ni du dan ang po a thei lo le ma ni taksa po control thei lo ani awangin a hnok saka hetiang hian atita mai ni in a soi tui chun chwa lian taka chuan mi pakwa ruang charani delegana police te chuan me ni somni pali cholni khan heng ruang pakwa te hi Warangal district chunga tui chun chwa pakhata an char thu an tar langa hetwal thana mo phur tu ber Sanjay hi Bihar khomi ni a thian pathum te nen chuan hetwal thana hi an ma ni thlen nge ni thu anin puang to a Mohammed Alamale at chung te pali chu he tui chun chwa chang hian ni lai tho chan ni khan lak chwa an ni to a atuk maya chuan an chung de tho mi papani ruang Bihar lammi le Tripura lammi te chu chulai muna vek chuan mu an lo ni le a chung ruang te chu an han en fia chuan Mohammed Alam West Bengal mi le Anupui Nisha Afanu Bushra Khatun Afapa Shabash Alam Sohel Alam le kumthum mi an fapa no pangte Bushra shate ruang ani ti an fin fia ta a poi khoi tu Sanjay chu Mohammed Afanu Bushra pasal chen to nen chuan anin ngai zona wangin a mei chelam chung de chuan an du lawa anin zomna zong chu chat factorin an ti a Sanjay chu athin rim ema wangin an chung ko chunga phubalak nan he Thil swal hi atita mai ni in asoya he poi khoina a in nam hnoi ve mi pathum de chuan phubalak nan an chung ko chunga hetiang Thil poi hi an ti tamai ani ti po an soi ve bok Mohammed chuan afapa birthday lom nan an ina party abuat saya heng poi khoi tu te hian chung chu hunrem changa mangin an in tura chuan mut thil na damdoi an lo pol saka chudam doi chuan na thokta mo ti ve le chuan an taksa te chu tui chun chwa chuan an pai lut ngala police te chuan he Thil Rapthlak tak Thleng hi chui chang turin team an din ngala an ma ni poi khoi tu te mel po media te ma an phaulan vat thei tur thu an soi bok ani nula kumsom pariat mi chu mi paruk ten rong takin an Pawngsuala lockdown awanga dan khau tak siam ani mek lai pon mechia te chunga poi khoina chuan lockdown ani ve chia lo ani mel mun shanga na tho tur zonga kal kwal chi mi pani te chu quarantine center a da mek an ni a din poi khoi tu dang mi pali te ero hi chu kho chung mi an ni heng mi paruk te hian nula kumsom pariat mi chu rong takin an Pawngsuala
he poi khoina thlenna hmun hi Biharam chunga Rohtas district a Thleng ani he thil thlenna hmun hi Dahod police station hnai vaya ani a ama ero chu police stand ma anlak mai lawa wangin atwar tu chung te hian na takin an nor ve boka thil ti swal tu te chu man an ni nge theina tura an ngen tak chiama wangin police chuan an hna an thok ve thei chawani hemi paruk te hi an ming chu Vijay Yadav kumsomni Suresh Yadav kumsomni pani Mukesh Yadav kumsomni pakhat Chanchal Yadav kumsomni pani Amit Paswan kumsom pariat le Chuli Paswan kumsom pariat te an ni a henula khongai thlak tak mai hi Sasaram Southern Hospital a medical examination ti tura thon ngal ani a police officer Satyavir Singh chuan heng poi khoi tu te zinga mi pani hi quarantine center a omlai mek anni a anni pani hian khochunga tlangwal pali te chu phone mangin anvasom ta ni in an soi henula hi an ina in thiarna an nei la awangin anin bul hnaya farmer chuan akala chutia akalai chu quarantine center a omlai mek te pani chuan lo mu in an cham pali te chu an phone ngala ti chuan in thurwalin henula hi an Pawngsual run ta ni he thil Thleng Rapthlak takhi quarantine facility pon lama Thleng ni in zandar kwale achan vevela thil Thleng ni in police chuan an soya henula kumsom pariat mi hian achunga thil Rapthlak tak Thleng chu achung te hna shel tumin atlan ho ngal wata achung te chu quarantine center lama tlan phei ngalin chap chungin police hna chuan thil ti swal tu te man turin an ngen ta chiamani kan soi fo chen to ang khan tun lai shileng wangin mitam takin an hna an chana retheina te mang an na te mitam takin an twar meka tuna nge po hian Firadabad khwa achanga Gurugam khwa alo pem hlim hlol papakhat kumsom thum palimi chu na anei lo awangin silain amale ama ain kap le ta thil thlendan chu hetyang he ni annu pa inkar chu a thawak lawa tun nai ni li ni nga phei chu na tho tur nei lo awang le naw nei mei tur an ni to boka wangin sumlam mamo na asang si a chung thil te wang chua anin hau pha fawa anu pui rai por lai note thlasari mi pai lai mek chu clinica check up turin a shwaya an kal zo chuan anu pui chu an in lama omri turin ti a ma se anu pui hian du lawa a soile danin a pasal chu aril ru ha ema wangin abula chu chul ni in a shat wangin anu le pati in lama chuan akal du lawani Rampura flyover a chuan dingin car chunga chuan anin hnial deuh bap papa chuti lai chuan a pasal chuan pistol phor chhuakin a ngong ding lama chuan a in kap ngal pop maya silai mu chuan a ngong chu kal tlangin anu pui bo chu a fu tel ve hiala chutia annu pa car chunga thi nuanga anom chu kongkal te chuan an mu a arangin damdo in nai bera an tlan pui ngala ama ero chu Safdarjung Hospital a damdo in lian zoka alo refer ngala doctor ten an the angin an enkol chuya a pasal zo khi chu a thafak lawa anu pui ero ngai to ani lem lawani kan sha to cheu angin khung vai kan ti mai te khu chuan thil reng hi an la thu takin an ngai serious china tuna khovelin har satna ato meka hian keni rama chuan har sa jok te injan pui turin tu po he kan pen chhuak chak ema ma seram danga ve thung ero chuan mi injan pui me hi thil har sa takni in alanga tuma hi anin ngai to te chiam lo ti te in soitaila adik ome chuwangi mitam taktan phei chuan tun ang hun khir takara na nei lawa han om phei chu hun shom tak le ril ruhat hak tak po ani nge yang Christian ram kan ni ang nge in
heng har sana twar tu zong te tan hian voi khat tal chong china inei sakang uti in clear tu zong te kanin som do ni e ole khati zong khani phot se ale peka thunga ingam tak tak nen kanon let le don ya